investment na lok tur hian enge ngai in lo ngai to ve ngai em thren khat chuan risk sang taklak in ti mai theya thren khat chuan skills in ti ve thung mai thei adik ve ve ni mase ke ni chuan risk ahun takalak kan ti ni tuna hian IT stock an tlana sa hlea investment opportunity omem kan zir ho don ani invest le trading ti idua ma se ati dantik isha silaw chu wangani pepung mentorship program kan siam ni student ini emo na thok ini emo tu po lo ni la hausak idua wealth isiam du ani chuan financial market a foundation atangin kan lau je ti rangche he course a hian stock chathan dan te investment plan le portfolio siam dan risk management le practical a market analysis zongzong kan je ti vek don che ani hei me hi ala ni lau kandang lam na big chu BFSI SSC accredited partner kan ni a kan hnuaya course do te chu bank financial industry le insurance sa te placement ana tho na tura kan pui thai ani investor hlot ling tak trader in thunun thai tak le financial industry a career isyam du ani chuan phone number kan ron da hiat milaw bedonia oh hei hituna IT stock IT sector omda na niya hei a technical atanga kan en chuan chart te kan en ani chuan tuna hian atla lam chu ani meya atla mek zela hei hi mi tam takin kan hlau thonga kan engeni kan tlan chiat na chana kha ni meita chuan tuna hian atlak chan lian deuh deuh a awma pakhat na chuan AI ron lar chho wang hi ni ta AI khan hemi IT sector hi ron tlak tir kan ti thei bok anga tuna hian api ka tang phei chuan asan lai ber tun hnaya asan lai ber tang phei chuan 40% don lai khat la to a chuan heng tuna IT sector kan ti big a sector index big ka phei hi chu IT company lian ho TCS kan ti te Infy kan ti ang chi ho te anom khoma heng ho hian anor thana sa chuan ma se hati rwal hian stock te lampang le mid cap kan ti ho hian nom lo ve thunga hemi IT sector index a hian khabang khan stock lian ho che dan hian he sector hi hong le ti na kha ani ta mai ta chuan ti rwal hian value investor kan ti te long term investor kan ti hun rei clear ho tan chuan engeni opportunity tha kan ti khan le mai ta loin le khol du te heta engeni malam hun clear kum nga kum som clear ho tan ka chuan lo in le khol na hun kha ani ve le mai ta chuan khang tiang hre thiam lo wa engeni rei lo te ho rei lo te clear ho kha chuan chhuah na hun tlan chiat na huna khan an mang ta mai thina hun rei kan clear ani chuan opportunity thatak kha alo ni ve le tho ni chu hey tech m kan ti te wipro kan ti te TCS kan ti te le HCL tech kan ti te le Infy kan ti te hi alian panga khan ni ta hemi te hian IT sector che dan hi control veka hemi te panga an ta khi chuan a sector hit la atla vak thina hemi te panga an chho hi chuan a chho le mai thina chon tu na hin an vai nan tla veka tun AI ron lar chho kha engeni hemi te pa nga hian an tuar taber ti na ni ta an mani po tu na hin an in transition meka AI lampanga po tran an lana sa le a chuan an ron tho chuak le ni chuan an ron tho chuak le nge yanga an ron tho chua le huna chuan nge tuna lo lei lok te tang kha chuan lok na sa takha kan lo nei thei dei to don tinan ta chuan hey an earnings result kan te mai thina thathum dana hian an poisa chet bel dan ten ron tar lang thina result ang khan ron tar lang thina khang tiang ho aron shina AI lama tanga poisa an la lut nem ani chuan an result alo moi tran veo to phei chuan du thu sam kha alo ni le reng maya chuan tun AI hian mid cap kan ti te small cap kan ti stock te kha engeni
aron vor chho hle a IT stock big ka hian hei pakhatin en taila STL Tech kan ti hi heta tun kumtir atanga kan en chuan hei aron chho char maya tuna hian 400% chuang return a pede to ni chu tech company tho ania alian ho an tak lai khan ni chu lo chho char maya 400% vel kha a chho der mai ni chu kha engeni tech company ro a po khan tun AI ron engeni ron lar chho hian small cap lampang company te deuh in transition zung thei kan tiang chi ho le mid cap lampang kha engeni opportunity kha petra zuala large cap lampang hi chu hun rei kan thlir ani chuan a tha ma se tun engeni short term atan kha chuan hlok na khamin pelut tuk lo thei ve thunga mid cap le small cap lampang hi short term kan enani pon kan lo thlir ani pon leina hun tha kan tiang kha alo ni vele zelani chu kha tun din huna chuan ta news kan enani pon anron chuai ya heta ngeni AI wangin aron ta tiang chi te le an quarterly result chiat wang te kha ngeni investor te duang an tlin lo awang te ani berang chu khang tiang te awang khan aron tlana sa hei heta te po news kan en chan ti hian atlak tu khan soi luai ani chu mo khang tiang te kha ani ama se covid lai kha han ngai to tai la mi khan lau thong me stock market kharon tlana sa ma se covid nuwa khan covid laia lo lei te kha chuan ahlok na khan tel na sa to ma tun market ang a po hian an ni thei thawa covid lai ang nei nga kan compare pon adik thei tho ta heta tun hi zota se nasa takin an chhole thei tho ni chu hei covid lai te pon en tai la ar covid nuaron chhona salje hi heng tiang che hi tun IT sector a thlengmek te pokha ani ve thei ti la ya kha e kan shet kha thaviau booking ka share